channel thir tu te chibai le vek ule ka channel subscribe tu te khan notification indong thailo atam zokin indong thailo ti ashia chuwang chuan unsubscribe ula subscribe le ula notification bell kha on thale tu chewin ka han ngen sa cheu tun tuma kan thir ho le tu chu animation movie munam tak mai Klaus ti ani atira lo lang masaber chu lekhathon sem chho turania lekhathon te hi postal system manga thon thin an ni Royal Postal Academia Andrew Sargent nena athlen ma lo chuan an academia an head fapa Jasper Johansen akuta aum thina Jasper hian mo phurna te alak thiam theinan le puithlin azir ve theinan apa in he na hi achil tirani Jasper hi tleirol holam ve tak mani masial mi tak ania ahun tamjok hi an puan ina nuam sataka ommai maina na hmang Andrew Sargent chun Jasper hi mitlo ve taka angaya Jasper hi lekhathon sem chhuwa chungchanga po achepolo thin hle Jasper pa chuan alpha pa hi shremna dang a hmudu zok wanga chepolo luyani ti ashia chu wang chuan Jasper chu postman a kaisan tirin thingtlang kho pakhat Smerinsburg antia chuan a posa shremna chikhat atan kum khata lekhathon sangruktal semchuak man turin na atuk saka chu ati hlotin lo chuan Jasper chu chungkwa atanga no chua ani tur thu soibok Smerinsburg khwa chu avot hleya Jasperan athona tur khwa thlen chuan mi deu so ching tak mai longpu pakhat Morgan sa chuan Jasper hena chuan alo thleng ti khomi ten an hriata an lo welcome theinan Town Square a dar om chu vori turin a hrila Jasper an dar chu avuak vele chu khomi puite chu thom lian tak nein an ringal murmura ani na taka chuan chu dar chu indona puana darani khomi puite chu pol hnia in thenin pol hni te chu crumbs le eling boss te an nia kum tam tak chung chu hetiang hian pol hni anga omin an no indo fo to thina an indo lai chuan Jasper chu abul hnai building lunarem chang oma chuan lutin abiru ngala building chunga chuan Miss Alva Jones sikula zirtir tu hi avatong ta an khonu le pa te chuan an fa te chu sikul kaltir an phallova achan chu an pol ni lo pol le lam mi te nena om ho tir an du lo ani chutia zirlai nau pang an om si lo awang chuan Miss Alva Jones chuan sangha azur ta thina Smerinsburg khwa chua sanvat theinan rim taka na thokin poisa te akhol ve thina ni longpu bok kha lo lang lein Jasper chu an kho post office hlui an rosan to a chuan a hruaya chuta chuan arvul lai li ri an lo oma chulai vela vura tol mi panau pang pakhat chuan Jasper chu loser tin a ko nge atuk jingkara chuan Jasper chu lekhathon valam turin a chuaka ma se eng lekhathon ma alo omlo lekhathon omna zo tumin khomi puite chu biak a han tuma nima sela inti boina lo la tel tok an lo la oma tuma han biak thlak anom lo in pakhat zona thlen chuan mi panau pang lemzia ki Jasper ke bula tak alo thlok thleng hlol maya mi panau pang chuan thon le turin alo shrila ma se apa chuan alo hnot bu thuaya kar ni lai aliam nuwa po Jasper chu alawan duat luang zel mai an ko a thingzai thin pakhat Klaus ti mingpu chena in chu alatlo mi lova an khodai lampang dewa chengani chu tlo tumina chuak ta Klaus in avathlen chuan tuma anom lova alut lui ta thova ain chunga chuan kuta siam nau pang toys chi sang sang hi ava huwa chuti lai tak chuan Klaus chu ron ho thut main Jasper hlau thong lutuk chuan aip te a lai nu chein atlan chedaya ama mi panau pang lemziak kha aip te a laya chuan lo la omin aron tla chuaka Klaus chuan lo charin chik takin a enjui vonga Jasper chuan Smerinsburg khwa chu chua sana tuma
ma se Klaus chuan lo dangin lemziak tu mi panau pang omna chin chu azot ta ti chuan Jasper chuan chu mi panau pang chen na chuan Klaus chu a hruai ta ani Klaus chuan mi panau pang chen na chuan parcel hu chhia atuma ma se alen ema wangin an mailbox a chuan leng lova anin kotala thangkam atam boxi atopa chuan an mei ku chuan atang chuan eng tin tinemo Jasper chu mi panau pang chena ina chuan alut theita manmo takin parcel chu ada atlan chok le ngal daya ma se Klaus ve thungi ro chu an tuk ver pona la omrin mi panau pangin athil pek don a honglai chu athliria parcel chu nga chuan kuta siam toys chi sang sang da ania atuka Jasper jing tho chuan a in le avela naupang lo pung khom hi a hmuhlol maya lemziak tu mi panau pang khan naupang dangte hena athil pek don kha alo hril dar veka chu wang chuan naupang dangte chuan Klaus hena lekha thon veya toys pe ve turin an ngen dua Jasper chuan naupang te chu paper le pencil pein alung run theyang bera lekha thon chu ziak turin a fui ta hloma chart siamin chuta chuan lekha thon a sem chhuat to zat a chin chhia ta zela Jasper chu Klaus ina avakal ta Klaus chuan thingkunga sava in te hi alo khai furmaya a lekha thon kente chu Klaus hena pein a ina atoi siam ho chu naupang te tana donate mai turin a fuya Klaus po chuan alo rem ti ta ani mei chenau pang te pakhat hian mi panau pang chu ronzom vein a toys chu anin kota an khal duna an nu le pa ten chu an hriatin rang takin an then rang ngal vata a chan chu pol san ve mi an ni wangani naupang ho chu an pol ho tu te bula hruai an nia pol dang te nena in kom lo turin uluk taka zirtir an ni a chan chu anin hmel mak awangani naupang te chuan an ti to lo tur thu in tiamin an ho tu te ro chuan an la ring zo lo hle thunga naupang ho zinga chuan Klaus chan chin chu athang dar na sa hleya mei ku chuana atanga naupang ho ta na toys a hnu chhia thin dan te cookies angaina angtein soi atam hle Jasper chuan vur tlang manga ama ron vom tu mi panau pang chu tunge ani ti hre chuakin astokinga mei hol anu chhia saka mei chenau pang pakhat margu ti chuan Jasper hena present avadila ma se Mizo tonga lo thiam lo wangin Jasper chuan naupang then khatin ziak le chhiar an thiam lo ti a hriatin Miss Alvai school zirtir tu hena khan athon hloma Miss Alvai chu alo lom vak lo a chan chu khuwa chhuasan atum hnai to wangani a mai ro chu naupang haven an mingtal zia thiam ve an chak miu awangin a poisa kho sa tangin Miss Alvai chuan zirlai mamo te chu aleita Jasper sakor chuan a tolai lir chu a ri deu to ema wangin a hnuk thalhei thei tameu lova chu wangin Klaus chuan an ko che velami reindeer laksak atumta ani vut langa vom tu mi panau pangkhan Jasper hena engwanga toys dong lova mei hol chau dong nge ani ti alo zota Jasper chuan changin Klausan an omdan zong a in thlak vek thule an sual chuan toys an don to lo tu thu alo shila chuta chin chu naupang ho chuan toys don lo an lo awangin thil tha hlir an tita ani an then oma tranpui ngai an omin an tranpui thina kho chung ti fai na te thokin an phak ang to ka an thil thati te chuan puitling ho ril ru an hne hleya thil thati anin ti mu chhota ani an Miss Alvai chuan a sangha zor te chor sanin sikula zirtir na a tho chun zoma an khwa chu khanuam tak lo ni chho zelin mi zong chu limtlang takin an om chhota a mi puite chu in poin an lim hle a mai ro chu kram le elingbos hroi tu te chu heng thil in thlaka wang hian an lom lo hleya heng thil thleng zong hi Jasper wanga thleng anga puin ti top ngei tulin an hreta a
class support chu hetia an khuwa aloral muanta kha wangin alom hlea in ngai tlom na hian midangte thinlunga thu Australian le alo ti hial ani Jasper ero chuan chu thu chu apom lo na samai angai dan ve thunga chuan mi tu po mai hian chak jok ni an tum thewani Ailing boss le crumbs ru kol hovin ron bei thut tumin an lo changa ma se class chuan alo not bo man an sakor to lai lir ke pakhat chu lumbovin an sakor chu kham kowa atang tamaya mi panau pang pakhatin tukvera tangin alo muwa atu ka chuan thu thang lein class chuan amma jana reindeer khal chuakin ahlim hle ti thu anin shildar le ta Ailing boss le crumbs ho chuan zana Times Square in mu khom rotin an kwa in thlak na sataka wang chuan an pol member ho chu an kiam tial tiala class amhalak na an ti top theinan crumbs ho chuan hun reilo te chunga ta na in rem mai an rot ta ani Ailing boss ho chuan rem tin anin chibaya hun reilo te chunga tan in remin an om ta ani ma se anin rem chung chu arai lo hle mi tuwe moin in dona dar chu an lo khong ripala anin ti buai zui le ngal Jasper chuan an toys nei sa atlem to ema wangin ruam manna thar asiam ta Christmas huna atam thei ang ber sem chua arota chu mi tur chuan class chuan toys asiam bel angai dona class ero chuan asiam ngai to lo thu alo soi ma se Jasper chuan class in chu toys siamna workshop a chua turin arona chutia anin biak lai tak chuan ti pal thil thuin Jasper chuan class ina athing chhuar siam sa moi tak mai hi a mu chuak hlul maya anu puilem ni om tak aker tenen Jasper phulu tuka wang chuan class chuan thinrim takin chuak turin a hrila Jasper chu post office a kirlein chuta chuan mei chenau pang Margotin alo ngak renga ti chuan Margot chu Miss Alvai bula shroin sap chonga class hena lekha thon tur zia dan zirtir turin avada ta a lekha thona chuan vura tolna tur adil du a lekha thon an zia zo nu chuan class a peturin Jasper chu a chuak lea class chuan asiam sak tran ngala asiam zo nu chuan Margoti petur chuan an chuak ta Margoti te pon in pona chuan hu chein mun biru deuh lai atangin Margotin a present don a hong lai chu an thira Margoti chuan hlim takin a in fiam pui ngal class te chu an ho le ta chuta chuan anu pui chanchin a sei chuak ta ani anu pui ming chu Lydia I ania kum tam tak kalta khan an kwa chua sarin chung ko thar din an tuma ti chuan thing manga toy siam chu betranin vandoi thak takin anu pui Lydia chu damlo na awangin aboral ta ani fa po anei man talova Lydia chuan sawa angai nat ema wangin sawa inte chu asak chun zom zui ta a Jasperan class anuna hlimna ron pek tharle ani awang chuan alom hlea chu wangin Jasperan Christmas huna tana ruam manna alo siam to sa te chu bo zui turin aril ru asiam fel mai baka hun lo la om le zel tur atan te po ain puwa cha bok ani Jasper ero chuan Smellingsburg kwa chu chuasan alo tum to awangin class rot na te chu pompui a hre hle maya ma se class ne na chuan athil tum te chu asoi chuak du talo ani nikhat chu sikula akal tlang pa chuan sikula chuan alut koya sikul boruak lo in thlak na sa to lutuk a hmu chuan mak a ti hle Miss Alvai chuan a poisa kho sa zong zong chu sikul tan alo mangzo vek to a Miss Alvai chuan Jasper chu chibai lo bukin Christmas lamrong kaya an chei Times Square te chu a en puya khomi pui te po chu an lo in po tlang to hle ti a hmu bok Ailing was le kram sau chu post office a lut ruin Jasper le ka thon sem chua to za chin chiana chat chu an va hmuwa ti chuan le ka thon lem siam chopin Morgani longlema chuan an da
Morgan chuan Christmas lo tur in bo saina tan khomi puite zong chu class workshop a chuan a soma Jasper po chuan Miss Alvai chu workshop a chuan on hruain Smerens baka lente aril ruk tranta urlok ni ania khomi te chuan class sakor tolai lir chu an thom that saka class chuan thom no sen ha in chu mi zan chuan hun hlim takte an manga Jasper pa chu an hlimna chokboi turin khua aron thleng lol mai Eling boss le kram so khan lo somin le khathon sing tel an dong to ti an lo shila chu wang chuan Jasper chu apa in ho turin aron hruai ani khua a alo la chante athil tumte chu Miss Alvai le Clausan an hriat chho nu chuan an thong dun hle maya ma se Jasper chu longa chuan a hotel ve lo hlo apa hena omri aladu thu alo shil fel diam toa apa chuan omri chu alo rem ti ani zara chuan Jasper chuan ral khata tongin Klausa in lampana meicher keng mi engemaw zat a hmua Eling boss le crumbs helpol ho anni Klausa in an va thlen chuan a sakor tolai lir hnunglama present sem chhuat tur an da ho kha helpol ho chuan ti chiat sak vek an tuma an ti chiat sak thei ani chuan naupang hovin toys an dong lowanga thil tha an ti thin te chu simin anin ti buai jok theianga chu tianga anom chuan puitling ho po anin ti buai le thei don ani Jasper chuan toys te chu tlan chiat puya hum him atum ta sakor tolai lira chuan a chuang ta ma se atolai lir le anuk tu tur ber sakor chu alo in thun zom lo awangin toys ringot chu lak chua tlan chiat pui atum taringota helpol te chuan atlan chiat pui na po chuan anron zui zela Klaus chuan Jasper chunga alung oi lo awangin Jasper tran pui na chu anar na sa hlea an toys dana ip chu lo chet palin toys then khat te chu aron ta chuak tranta Jasper chu Klaus ne na thupa choimol mol chungin bek jet lai ti phuidan angai tua ta pumpkin di khram so jing ami fanu no pang chu khama atla trepa ma se olafa Eling boss helpol ami fapa chuan lo tran pui man lovin adam kho chua pha nge ani Jasper chuan toys te chu ti din tumin kham ko lama tang chuan adang beta nima sala toys te chu an ta chuak zel mai si Eling boss ho chuan an toys dana ip chu an ti thler bel sak zela Eling boss ho chuan an thunun thei chung chuan an khwa chu ama anga hriom le in ngir ngho na in akhat le thei don ani ti in an beingor hle Jasper chuan chu lo do dalin ngil nei na hian midang a ne thin jok tin atang na ve hlea pumpkin le olafate annu le pate in hmel makna na sata kara chuan thian thataka an chuak ta ani alanda na chuan vanei thlak takin toys anga an tlan chiat pui vak kha toys nilovin thing tu tur chek khom mai alo nia an toys sem chho tur te chu himdam taka da that an lani Miss Alvai chuan an plan te chu an July nau pak te hne na tangin alo hreveya class hne na chuan Jasper nen angai dam to thu shilin thilpek te po thlamuang taka sem chun jom turin alo shil Christmas tuk alo thleng ta reng mai naupang ho chuan an thilpek don te chu ngaklel emin an hong chak lom to hleya Jasper le class te chu an khotlang pong pakhata thom hriat tumin mun an khwaria kum engemaw zat te alo veya smell ba khwa chu tluang taka chho zelin pumpkin le olafa te po anin neita an hmel ma te ve chu chung kata anin siamta ani Miss Alvai le Jasper te po in nei bokin fa pani an neya Klaus na chu tuang taka chunzom zel bok niin Klaus le Jasper te chu kumsom pani avei nu theng poin an lein ko ngai hle maya chumi nuwa chuan Klaus jok chuan aboral sanjui ta ani atopa lo lang chu Jasperan anu pui fanaute muhil tur fop chunga athla lai ania
mei chem na hmuna mei ai pa Christmas tree bula thuin zana chuan sakor to lai lir thom te po a hrezuya a thian hlui mu in pe takin aom ran mai ani